Ni som pakua oga sani som ni pathum tlai khan hei kan fa te kan nau te pathumin no pang kum nga vel pathumin hi he na hi an lo la hei an mai an lo bela he na te hi hen pot chuma ti hian an pot chuma te han pot chumil hei nai ania a hla umre khop mai an mai kha lo dur zana abul tana atu khon lo van ma chanan mai kha lo dur vak maya no pang pathum an nia chuan pakhat chuan a howak lo pahnih chu an hmai bui mel dang lam vek khopin an hmai bula abola hi enge apar chi apo ni in ka shelo hetiang hen na sin hei han chin chiula hei an hmaya tian an pot thla a hei an pot tiang hen heti hen an pota an pot bala hei a hnai chuang hal tuam tuam ani a hna hi chiang tro tiang hen hei hnai chuang hal tuam tuam an hmai an lo bela tikhan a lo dur vak maya chuan hei a kung te pawh hi lian ve thei reuh khop mai hei te pawh hi nia pangpar em pawh hi ni lova a hna hi mawi ti hian an phun ani berang chu tiang hi a hla awm ani tia kan nau te an hmai lo dur taka chuan thenkhat hian a hla awm tih hi sawi tur hian lo hre ve bawk a hei tian an lo pot thla a an chala te an hmai an lo bela a dur vak mai ni pai dei chi ni hei pawh hi an la pai tura ngai la a tha awm e tian hei a dur tuk tuk a ke to hei tian na thalo tak ani na tur nei ani ang tian hei mel te pawh dang lam vek ani cycle an khal thiam te lul nen cycle khal le thei trap tawng tian mai a chal vela mai nimin chuan nar bul te a chal te hi dur lian deuh deuh mai tukin lam chuan tlemin a lo ziam to ni Go! Let's see that. Go, và hàn kiếm thì mấy về. Nó muốn nó mà sai gì đó.